Tun tum Zela Health Mizo kan video ah chuan nun chhanchhuahna atana thil pawimawh CPR, Cardio Pulmonary Resuscitation, tih dan Mizo tawngin kan sawi dawn a ni. Kan nun chhung hian nun chhanchhuah ngai tu pawhin kan tawng fu thei a, khang hunah khan a tih dan kan lo hriat hian nasa takin min pui dawn a ni. CPR tih tur kan lo tawng fu ta a, a tih dan tur indawtah chuan khang ang mi kan tawn fuh khan a hmasa berin tanpuitu rang taka koh tur a ni a, tanpuitu kan koh zawh khan CPR kan tan thuai tur a ni. CPR kan tih ah hian thil tel ve thin pakhat chu defibrillator an ti a, defibrillation te an ti a. Ram changkangah heng hi an hmang thin a, CPR tanpuitu khawl pawimawh tak pakhat a ni. Heng hi kan nei ve lo a nih pawn CPR kan tih kha a tangkai em em a. Damlo chu hospital ah hruai tur a ni a, hospital ah chuan enkawlna te lo dawngin tha taka a recover leh a dam that leh kha kan tum tur chu a ni a. Tichuan tun tumah chuan CPR tih dan hi chipchiar zawk, awlsam zawkin, hriatthiam awl zawkin kan sawi dawn a ni. BLS an ti a, Basic Life Support tihna a ni ta a. Chutah chuan thil pawimawh a tih dan in tur indawtah chuan CAB an ti a, chumi awmzia chu C chu compression, chest compression tihna a ni, awm nem tihna a ni a, A chu airway, thawkna dawt, thawkna kawng tih kuak that, tih clear that kha a ni ve thung a, B chu breathing, thawk tir tihna a ni ve thung a ni. CPR kan pek chuan hemi indawt CAB indawt hian pek tur a ni a, C chu awm nem, A chu thawkna dawt tih kuak that, B chu thawk tir, hetiang indawt hian tih thin tur a ni. A tih dan tur chipchiarin sawi ta ila, a hmasa berah chuan C compression, chest compression, a ni a, tah chuan thil pawimawh awm ta chu push hard, push fast hi tih tur a ni. Chumi awmzia chu na taka nem a, rang taka nem tur a ni. Hemi ah hian ah thil pawimawh hrang hrang awm nem ah hian a awm ta a, chungte chu han sawi ta ila. A pakhatna chuan kut dah dan leh kut dahna tur hi a ni. Kut dahna tur hi a lem hi en ta ila hei hi awm ruh a ni ta. Awm ruh lai vel tak, awm lai vel tak mid chest ah hian nem tur a ni ta. Hnute leh hnute inkar vel a nih chu. Khatah khan nem tur a ni. Chuan kut dah danah hian kut phah pakhat hnungah pakhat a bawh thuahin kut hi heti hian interlock tur a ni ta. Chuan kut zungchang lam ni lo kut phah lam heel of hands hian a awmah khan nem tur a ni. Awm kan nem hian kan nemna tur a ni ta. Kan nem nat zawng kha inches hnih tal a ni tur a ni a, inches hnih point li aiin a na lo tur a ni. Chuti nih chuan inches hnih atanga inches hnih point li a nganain a awm hi nem thin tur a ni. A awm kan nem hian kan nem rang tur a ni a, minute khat chhungin vawi za atanga vawi za 20 tal hi kan nem hman tur a ni. Tichuan, a awm kan nem chu na takin rang takin kan nem tur a ni a. A awm kan nem leh kan nem inkarah hian complete chest recoil a awm tur a ni. Chumi awmzia chu a awm kan nem khan kan nem leh kan nem inkarah khan kan thak kan thlah tur a ni. Kan kut la sawn chuang si lovin tha thlah tur a ni ta a. Chumi tangkaina awm nem leh tha thlah tangkaina chu awm kan nem khan a lung kan pui ta a. A lung atang khan a thisen te kan nem chhuakin a taksa hmun dangah a thisen a kal ang a, a chuap atang hian boruak te kha a lo chhuak thei dawn a ni. Chuan kan nem leh nem inkara tha kan han thlah chiah khan a hnarah boruak te a lo lut thei ang a, a hnar atangin a chuap ah. Chuan a taksa hmun dang atangin a lungah thisen te kha a lo luang lut leh thei dawn a ni. Khami chance tur kha pek tur a ni ta. Tichuan na takin kan nem a, kan nem leh nem inkarah kut la sawn lovin tha kan thlah ta a. Khatiang khan rang takin, na takin a awm kha nem tur a ni. Awm vawi 30 nemah hian vawi hnih thawk pek tur a ni a. Awm nemtu hi inthlak thin tur a ni a. Minute hnih dan zelah emaw, awm nemtu kha a hah veleh emaw inthlak thin tur a ni. Tichuan, awm nem hi a thahnem ngaihawm em em a, nun chhan chhuah nana i theihtawpa han nem kha chu a hahthlak bawk a. Chuvang chuan kan inthlak vangin emaw, eng emaw avangin kan awm nem kha a lo khaihlak ta a. Khami khaihlak chhung kha second 10 aiin a rei lo tur a ni. I tin, i thawk pek kha kan lo hreh a nih chuan emaw, kan lo thiam lo a nih chuan awm nem ringawt pawh kha a tangkai em em a ni tih kha hriat tur a ni. A dawt leh ah chuan a airway a thawkna dawt hi tih puak that tur a ni ta a. A lem hi en ta ila hei hi damlo a awm pangai a a thawkna dawt awm dan a ni. A kaw tha lo hle tihna a ni ta a nih chuan boruak kha a lut tha thei dawn lo tihna a ni. Tih dan turah chuan a sap tawngin head tilt chin lift an ti ta. Chu chu a tangkaina leh a tih dan tur chu hei en ta ila head tilt chin lift kan ti a, a thawkna dawt awm dan tur chu ni ta. A tih dan turah chuan a chalah hian kut dahin a khabe ruh kualah hian kut lehlam dah a chawi tur a ni ta. Tichuan a thawkna dawt hi ti hianin a lo lang dawn a ni. A tih dan kan entir lawk ang che u nga. Kha kha a tih dan tur chu a ni a. A dawt leh ah chuan breathing, thawk pek, vawi 30 awm nema vawi hnih thawk pek tur tih kha a ni a. Thawk kan pek hian kan hriat tur leh a tih dan tur chu a hnar hi hup phui tur a ni a. Tichuan damlo ka kha hmuam phui vekin thawk vawi hnih pek tur a ni. Kan hmuam phui loh chuan emaw a hnar hi kan hup phui loh chuan boruak kha a karah a chhuak ang a, a chuapah boruak kan thun thei dawn lo a ni. Tichuan hnar hup phuiin a ka hmuam phui vekin vawi hnih thawk pek tur a ni. A tih dan tur han en leh lawk ta ila. Kha kha a tih dan tur chu a ni a. Tichuan a tih dan pawimawh ho kha kan sawi ta a, cycle khat CPR tih dan kan entir ang che u nga. Vawi engzat nge ka nem a, engtin nge a thawkna dawt ka tih clear a, vawi engzat nge thawk ka pek tih te in lo chhiar ang a, in lo en ve dawn nia. Kha kha CPR tih dan chu a ni ta a. Hei hi ka thu lakna a ni a. AHA guideline 2020 kumin October thla a tih chhuah kha a ni a. AHA hianin kum nga dan zelah hian CPR tih dan guideline hi a ti chhuak thin a. Tuna kan sawi pawh kha Kum 2025 October thlenga kan hman dan tur a ni ta a. Chumi hnuah chuan tuna kan tih dan hi thlak a ni mai thei a, a lo ṭhing leh tawh mai thei a. 2025 October a lo thlen hma chuan kha kha CPR kan tih dan tura tha ber tura mithiam tena an sawi chu a ni. Zela Health Mizo min lo thlir sak avangin kan lawm e. Health topic dang chhiar duh tan marengihealth.com ah chhiar tur a awm a. Kan channel hi subscribe, like, comment leh share te min lo neih sak ve dawn nia.